Vangchhia Vangchhe khua kan lut mek a ni Vangchhe khua. Khua kan lut mek a. Kawtchhuah ropui Vangchhia kawtchhuah ropui kan thleng ta e. Vangchhia Vangchhia Vangchhia. Nuam khawp mai. Kan bus hmasa zawk a rawn thleng chiah e bus hmasa zawk. Bus hmasa zawk a rawn thleng a hmachhuan a te in hai em in la mu tui maw in rui lo maw eee hmangaih sang pawh rui a niang hei a thu a thu tui khawp mai umm Tlankima Kaleba umm Ruatdiki Remsangi Jessitai Hmangaihsangi Nunfela Rindiki Michaela aw Msi Remsiama umm eee Tluangi Hmangaihsangi tho. Joel-a a harh chiah aw Joel-a harh chiah an la awm midang pawh bus pakhat hi kan nghak mek a rawn kal zel turah ngai ila Vangchhia kut chhuah ropui ah kan awm a lung lung ker umm lung ker ania ui ni awm tak tak te sazuk ni awm tak tak te a awm a. Lungker vangchhia lah hian hei lem chi hrang hrang kha a awm a tihian inkai an inkai diah diah a zia te a nei a. Saza sakhi sakhi ni awm tak a ni hei chu a ang khawp mai an pawh hei a lu a nia a ke mai hetah hian a ki a awm a. Lung hi a lian hi awm ve a thenkhat hi chu thenkhat hi chu te reuh te te ve tho a ni hei hi a bi chilh ve leh deuh va tah hian a mihring fei a keng a mihring lianpui kha a awm a chuanin tah hian hei a te zawk mihring te. Leh zawk kha awm leh a. Awmzia chu maw ka hrilh ang chauh aw. In hre duh mi? Hei mihring a ni ta tawh aw. Na rin dan chuan maw hei fei te keng ta thang chhuah thang chhuah pa a nin ring ta hei diar te a khim ta hei diar a ni ta maw. Dial an khin ta. Chuan hei hi fei a ni ta a, fei ken ta pawh hian fei pakhat a la awm a nih dawn hi tah hian maw. Chuan hei tah hian mihring te pakhat a awm leh ta a, chuanin hei pawh hian fei ni awm tak kha a keng ve leh ta a. Chuan a fiah lo em hi lem hei hi fiah deuh. Umm ka chhuah ropui a kan kal a hei Remsangpui te an hawi an hawi eng nge le aw an tia saw lai mi sawn nalh a nih saw saw saw. Chaw ta mi saw a tha a chuanin an lung hi a fiah lo pa tek leh tih vel hi tam tawh lutuk a. Hi sava lem hei a lu ania hei hi a thla a ke maw hei hi zawh te ni awm tak a ni helai mai a aw chho a mai tian an ui nge zawh te nge maw hei hi chu lawi hei ki ania eee thian pawma lu a awm se han sawi fiah se hmuhnawm dawn ni heng ah pawh hian hei milem milem kha a khat zel hmuh fiah har camera atang chuan mit lawng. Fiah leh deuh a chempui ni awm tak chempui ni awm tak ka keng a umm chhuah ropui tichuan hei ni lung hi helai hmun a hnuai deuh ah hian a awm nual a lung hi hetah kan naute ho an lo la awm a lai hmunah hian lung chu a tam deuh ber a chuan khi mi chhak lamah khianin ral ven puk a awm a ni ral ven puk chhak lamah khian. Chhuah ropui khi lai tang khian a gate awmna khan khilai khi teng kan lut thla ti hian kan phei a lung hi ti hian a lo awm tan nasa lai sawnin a gate te kha hranin a awm leh a tiang chuan ania laiah hianin lung hmasa ber dawttu ania hei pawh hi chhui fiah that chu chak awm khawp mai a an chhui fiah. Amaherawhchu chhui fiah kan tum luatah khanin dik lo deuha chhuah te pawh kha awm ve thei tlat mai a fimkhur a ngai khawp mai a heng te hi hei a ke a nia hei hi lu a nia eng sa nge ni ang aw tih tur a nia ui ti dawn ila heng te pawh hei a sate zawk tah sate zawk heta lian tuna mi ang tho kha lo awm leh hetah tiang bawkin helai mi hi chu sazuk ni tur a ni hei hi chu he phone atang chuan a hmuh fiah thei. A dul a nia ke a nia hetah mei tah hetah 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 lu chuan hei hi ki kha awm phei ta tah hian tian a ki awm phei leh a ti hian a nia chungah te pawh hian helaiah hian satel ni awm tak mai a awm a hei helai hian lu a nia hetah ke tah hei hetah hian tah hian a ke a awm a helai hian tian. A hmuh nawm a ni a pui a ni pui tham tak a ni he lamah hianin lu hlir ka tih hian khat ta a hetah hian a mihring a main character kan tih kha a awm a fei a keng a hei hi a fei ken a ni ta a chuanin lawi emaw sial kan tih tur ho kha a awm ta sir hian ramsa chi hrang hrang kha a awm leh ta a tiang kha nia. Tui khawp mai thutna hi an ti nuam a hei tiang thutna hi awm deuh zeuh zeuh reng a khi lam ah te pawh hian chhungah te pawh khian a chung sangah te pawh khian ral ven buk awm atah te pawh chuanin awm a ni pui hmuhnawm tham khawp mai a inchhir awm lo e kawng a nuam pan a nuam khawp mai champhai atang pawn kawng chhia tih tur awm lo re re kawng zau em em lo mahse tlan par par thei a nia a nuam khawp mai. Helai lung lo awm hmasa te hi hmuhnawm khawp bawk a, a fiah a, a khuar tha bawk a, a khuar thuk a, tin helai hian sazuk sakhi ni awm tak tak hei a ki te nen an ther fur mai a. Selu intlar tuar a chuanin hnengah hian thi hna kan ti dawn a mi thi kan ti dawn nge hei tiang te hi eng nge nih hriat a har khawp mai a heng laiah te hianin hei thi hna ni awm tak tak helai hian sava va puan ni awm tak tak maw tiang khanin a awm a hetah ramsa chi hrang hrang hetah main character kha a awm leh a lamah hian design te a nei a hei eng te pawh hi chu design te la nei a. Tiang khan an awm phawng e a chi hrang hrang a nei lu chi hrang hrang kha lo intlar leh a lung an zawm a lung zawm tiang zawm chhun zawm te pawh chak awm a heng hi lung zawn chhuah a a lung hi an zawn chhuah an zawm chhun zawm a fai zawk a han enkawl a ruah in a nan loh theih dan a lung hi engtin nge mawni tih dan chu awm se chu chak awm khawp mai a ti ringawt lo deuh hianin. Tih dan awm se chu chakawm khawp mai ti hianin ka let chho dawn a kan naute ho in la awm a sawrma mawi ho in tin ka let chho khi lai khi a kawt chhuah luhna kha a nia a in a kawt chhuah ropui luhna gate awmna kha a ni helai hi a nia milem te khi a awm a milem te khi a ni e a titu te chuan uluk tak leh tha taka an tih ve a ni dawn a ni hei hi a map a ni. A nia helai hi tuna gate ka awmna mek hi ni ta a ni thlang tlakna gate an tih a he lam atang hian ten an rawn lut chho a an rawn thlang tla ni turah a ngai ta ila chuanin helaiah hian ral ven puk ah hian kan han kal a tah hian way to run river Myanmar panna kawng kha awm tlang ni turah a ngai ta ila. Khuarpui te awm a khulai deuh ah khuanin chuan hei a vang chiah khua kha a ni ta a ti hianin map tha deuh mai an lo ziak a a ziak tu pawh hi thiam khawp mai hmuh nuam umm hahdam a fiah tha maw chuan hei hi ah a gate a chu ni ta a ni Zofate thlang tlakna gate vang chhia Mizoram a intia. Tah hian an thlang tla lai kha a awm a heng hi painting ringawt ni lovin a pawng ve a ti hian a pawng ve a ni tha ve khawp mai pawng ve a umm ti hmuhnawm phian mai a uluk taka an siam ve tho a ni dawn a hei tha khawp mai helamah ah ti hian kan thlang tla helamah kan lo changkan tak hnuah thuamhnaw pangngai zawk te nen a inbel a ti hian a pawng vek a ni relief sculpture vek a ni line parking remchang tak a awm a 125 awm bawk a ni chuan helai hi kan thingpui inna tur ni awm tak a ni a umm nuam khawp mai. Khawlai lung khu ka en lo in ka hria khan en leh lawk ange chuan hian lung dang lung hi kan lung hman hi a sa khat lutuk lo hei a zia hi hmu thei anga kher har deuh tur a nia a lunga hi chhan chu layer a nei a a lung hian layer a nei khang kha kan kher chuanin a tla hlep hlep a tla hlep hlep a khatiang ang kha a ni ta chuvang chuanin an ker lai hian na taka an ker. Kha rinawm lo a vuak dawt dawt kha chu rinawm vuak dawt dawt chuan a kehsawm ang a tikhanin a buaithlak ve thei dawn riau mai a lung hi a mei mei hi awm vak lo a ni heng lai kan hmuh theih angah hi chuan heti hian milem hi awm zel a umm tah te pawh hei heng te pawh hi a layer a tla a ni a chung lampang layer kha tla kha ang kha chu sawm tawh emaw te kha ania ui awm deuh mai a nia. Hang kha nia heng te hi khawi lamah nge milem a awm hma lamah nge hnung lamah ka hmuh hnu ang hle mai e lung chu a thlalak ka hmuh tawh kha a ni hi hei hi aw hei hi a pum tha khawp mai umm aaa hei hmuhnawm khawp mai a hmun a nuam bawk si khi lai hian kan sar te umm sar ta te te an lo ti ti mek bawk a nuam khawp mai. A inchhir awm lo a ni lung hi aaa kai sawi vak ngaihna pawh ka hre lo pui ka ti lutuk a umm.